kongzo mi puite chuanin kampon fen min pele le ro u tin sipai te chu an awa achan chu mi puite pon fen su kong chunga an zar kha sipai ten an lo lak thlak vek wang ani bere ral thom keng sipai te chuanin mi pui kongzo ral thom nei velo te chu an beya mi pui kongzo te chu dim doina ommi alowin mol mang te in an vua an ke in an peta mi tuitlak na mei khu le sniper mang te in mi pui kongzo te chu an lu taka leinat na ommi alowin an ka pani hetianga sipai ten rong taka an chet na hi Syria le Afghanistan a chet dan nen enge adang lamna om chuangang mase Myanmar sipai rong le zol na chu an ka hlum to te an phum na thlan na tang chuan an rong chu phorin an mani thiaman chan theinan a hmuna postmortem an nei ngal ani kha chung an chet dan rap thak tak chu khovelin a hriat du lovin kongzo mi puite laka an chet dan a in media mi te laka an chena ta zoka chanchin bumi an man te chu in seilung in Burma ulung in hreom berpora an thon nga zelani mi puiten in chunga tanga video emo thla an lola an hmu ani chuanin an kap mi a nima sila an mani sipailam thupuang tu MRTV chuanin poisoi lawang main a chuale ta si lo hmu a lo hriat hi chuanin mitui hial a tla thei ani sipaiten kang mei an mani ngein an ti chua po in mipui poisoi lo te chu an pu veka mipui kongzo te na a an lo tlupala an khub le kevel apem ani po in mipui kongzo ten min bei ani an ti meya mipui kongzo te chuanin mei kang thelna mei khu mangin an tlan chia chutia an tlan chiat lai po chuanin ral thom nei velo mipui te chu sipai te chuanin an kap zui zel ani mipui te chuan kang thelna mei khu chu an mangam lo lek leka achan chu an huwa sipai ten diklo taka an pu le an hlo wang ani kongzo tu te hi mi fel tak tak le an mani sa khwana zon thawa thinung thiang him tak puwa kongzo tum tu te vek an nia chun alo nia cho chun ei alo hun to chuan sipai ten chu hria in mipui te chu hno dar an tuma an bei ta vak zela ti chuan an hno dar hnu chuanin mipui te ina an lak man lo an cho fun te le an chang fun te chu sipai ten an la ta thina chung cho fun te chu an hmu lo chuan tuibur tal chu an la ta tho thina ni chu wangin tunang huna hi chuanin an ril tram wangin an wak chok thina ni ti chu mipui te poin an thre thiam to a chung an pumpur na turlam ringot ngai tu ani lo sumdon na atana man theilam po an ngai tu ta zela sipai te chuan mipui kongzo te an hno dar hnu chuanin thilzon an nei ti chu i hmu thei mai ome hei hi bolhlo an char failam ni lovin mipui kongzo tu te ina an tlan chiat pha a an thlau an phone te an poisa bur te chu an zong ani athenin an pumpur na tur an zonga athenin an mani hlok na tur an lo zong ve boka ti chuanin an ti tur te chu an mani in an ruat ani ama diklo taka an lo puan chhuat to angin sipai sarkar hnuaia MRTV chanchin puang tu te chuan puang sela sipai te chuanin mipui te ti hnok thian fain za mipui hna an tho sak ani tin an puang le thei nge ang le kongzo mipui te chuan chu hria in sipai te an ron kala anin hot dar ani chuanin an hmu thei le an lak thei cho fun te tuibur te Jewish bur te chu an la ta thin ani an hu chuanin sipai hena chuanin kan tuibur te kan chofun te kha min pele ro tin an outlet thina mipui te chuanin sipai ten an mani an ron hnai ngam lo nan ti in general min ong hlaina thalak chu konga chuan an char beta nima se chu chuan omzia anei vaklo ani tuna kan hmuang hianin police te hianin thalak hi an rap tok topa an ni chuanin minong hlain lam ngai tu loin an chopor na turlam an ngai tu to zok a ang hle mai khatia sipailal general minong hlena thala konga an char be khan omzia anei tak silawa chuan mipuite chuan ti dan dang ngai to in meiche pon fen chu konga zarin an hnuaia minong hlena thalak chu an bel tewa nima sela chu po chuan omzia anei chong lawa sipaite chuan an zarna hrui chep chatin an la thata vek a chu wangin mipuite chuanin kampon fen kha min pele le ro ti in sipaite chu an awa ma se an jinga meiche pakhat chuanin dil du to lowang u dule an ma nin nei sela feng ro se
an duh duh rawng kha lo in thlan mai rawh se a ti a.